Khulai tlang kan suam turna kan lo ngaihtuah ve thin khawtlang pawhin a beisei nasa tak kan lo nei chho. Hei tun sorkar hnuaiah min an tih hlawh tih chak a, khawtlang ang pawn kan lawm khawp mai a, vawiin hian khawtlang aiawhin keini local council ho hian in lawm thusawiina hmasa te pawh dil a tha awm e, lawm thusawiina hmasa kha kan rawn nei a, kan lawm tak mek mai a ni, thinlung takin kan lawm a ni tih kha vawiin hian kan han hrilh duh che a, chuanin hei. Lawmpui a, eng nge ni, lawmthu sawiina ang reng deuhin present hi pe ve reng reng si a mi, mi thil dil ringawtin an lut a, office hi thil dilna hmun a nia, lawmthu sawi te pawh hi an dawng khat ve ang ti a hei U Chawni hian an hlan lawk che rawh se. I lo tawk loh te chuan kan siam thang kan tia maw? I duh zawk a ni em? Inti ve reng reng ila. Mi hian teh teh zel a, tlangpui hian maw ka tawk tur a ngaih hi ka tawt zel a. Beisei i tawk turah beisei ang. I tawk maw? A kilh thei em? A kilh thei lo. Siam leh siam lo. Thla chu zu lak pui ru le.